Pa chunga keimika chanchin ND ke zarzo liana sakai ka chanchin vel ka chiar to hi chuan tun hma a barma sipaya han tangta pa chunga sakai ka chanchin an soi kha karil ruwa aron lang thar le tlat thin ka pa hian a chanchin tle min hril ve thina angai nom ang reng viau mai mizo te hi sakap thei tak le pasal tha huai sen te ngai sang tak nam kan ni angin Mizoram chung chauh ni lo rampon lama po kutmui tak tak kan ni fo Mizoram a hian sakai chi hrang hrang a om nuala lai ba kei pui kei vom kel ral zong ral kham kei sen te an ni nok loma tam tak chuan sakai hnam zinga lian ber sai ral an ti hi lai ba ni nan sei bok sakai chung kwa chuan sakai bak nei ti lo chu a ruala khosa chi an om lo ve sakai hi mihring tenen in leichina mak tak nei anga soi ani fo bok kan pi le pu te chuan sakai hi kei pui emo sapui tin an lam ber thina an ka hlum po in ka hlum tilovin ba thluk tin an soi thin sakai hi saza om hu hanga samel tha le za ngai thei ni a soi ania zo na thak zinga to thong nam te phei chuan tui liana min hruai kai tu an ti a mi in an lo ba thluk po in tui bur an la the zel ani mizo paten sapuin thoma neya ama ain lan chuan mi a se ngai lo an ti a mi a se don chuan a thom hriat tur a om ma sangai lo an ti bok sakai hi pasal tha te chuan saka nuam bera an soi ani sadang angin atan cheve mai lova mihring hma a han in lan te po sadang angin a hre lem lova sadang ang lova angen deuh ngol awangin an ka du na laya ol sam takin an kap thei ni in upa ten an soi ani kumsang ha jakwa somnga chhovel khan pa chunga chu barma sipaya tang turin lungdar khuwa tanga chawa chuti lai chuan is lungdar al om sang lo heti lai vel hian mizo atang barma sipaya han tang an thahnem hle ani barma ram chunga helpol neu an om renga state sang patrolling in an chuak rengani pa chunga po chu 1024 sipai huai sen zinga aming lar hle ani tum khat chu san ram khote takte pakhat omna atanga chohmakal vela hian anin kula chulai mun chu ram ngotha tak ani nge a thingkung thura rual ading ngur khupa ruiji kilo me sekrek atamba ka ramsa point an labo hle a pa chunga chu an chome zong tu bera an meya tlai khat chu pa chunga chuan ram ar ka atuma kolpa pakhatin azui ve chak em awangin chu kolpa nen chuan anin zui chuak ta pawa an ria hmuna tanga hlavak lo an thlem chuan tiau phowa sakai hniak lian tak la tharlam deuh hi an hmu a chu sakai hniak chu pa chungan a han rap ve china a sipai phei khok po chu a thol hal ani an ti pa chunga chuan sai ral an tiang chi hi ni nge in a hreta a kolpa la chuan a hlau hle maya kir le hial a rot ruma ima se pa chunga chuan apa in sakai hian a pawng takin mihring an bei mai ngai lo tia a hril thin chu a hrerenga kolpa rot na chu mena thakin ram ar ria na lam chu an pan zel thowa ram ar ria na chaka thing tlukar tang chuan khuwa nga thim deuh phot an tuma thing ka kolpa chu thuwa pa chunga chu a ler lam kor chunga thingkung dang ka ain vuak ta na hnai te a thuran boka khuwa ran tlai zela kordung le a chevel chu ango tha ani boka a thim titi der mai chutia ngoi ranga an thut lai chuan an chak mual chung atang hian patling o ti hriat faran hi a ron nui thla ur maya kolpa chu a chingam lo sathli ani lova a khur che der mai ani pa chunga chuan tunang tlai thim dona ram palei lenga ron nui ta ur chu tu tak ni mo tin alo ngai chang renga reilo te an thutna thlang lam chu a rideuh sun chuna kong tum pakhata chuan sakai lian zet hi a ron zuang thla maya pa chunga chuan aluin arbo ma tiate ati hial ani chu sakai chuan an ma ni hmu ve om point a om lova
kong ru hlui chu muang changin a zawh tlang ngura kong dung zuin akal bota ani kolpa chuan a hlo luat awangin a khur maya chu mitlai chuan pa chhunga le kolpa chu ram ar po kap lovin an hota ani he mituma an sakei mu chanchin hi kolpa chuan an pia san ho hnena ha hip tak meuhin a soya nima se an ni ho chuan maka an lo ngai te chiam lova a chan po helai rama hian keimi a om thin ni a an sei awang ani chu keimi chuan kel le uite ala a furlai phei chuan a che huai sar le a mi in hnuai avok riak te hi ala nol zel thin ni in an sei zel dana chuan an chaka mai hang ho zinga nu pakhat chu keimi a chang thin ni in an sei bok ani ni khat chu sipai ho tulu ten pa chhunga te chu om mun sona nam sam khuwa pana resan lam turin thir hruin an ron thona he mitum hian pa chhunga le a thian pa ai vela po kal ve tura an tirte zinga an tel nge a chu mini chuan ni lengin ru asura wangwat sei tiala tam bok sia sipai ho tu pa chuan nang ni chin nam chin huai sena engma lo in nei lo nang nin ma hruai ula ti chuan kong laka in chei tur po ka ngai tu sak vekang cheu atia ani na taka chuan saken lo wanga mathea mang an ni renga nima se pa chhunga te chuan ni te renge ti in pumpel kong hlui zongin kong anin sa en chopa man hruai zela lungpher tam tak in thuak nguk na mun an thlen chuan kortui alo lian vak maya dai kai ngai na om der silwa khuwa tlai to bok nen chu kor kama chuan ri an tum tangot maya rohung lian fe hi an bela an waya rona an then fai lai chuan an chak lok atang hian lung thilin aron vom le ur thina kol ho chuan an hlau hle ani ko thim don tre pa chuan chu thil chu a thoma lian sot hle a then khat chuan an silai a na hrui zom khoma a thei anga kor chu dai kai an du a ma se kor tuila chu a khawin amar hle sia zanri an ei khama khuwa po athim chun zom ve ngal mai boka kol ho chu mutna mun tur thu hla an buai tanta alai luma mut in chuin anin hro sa ang ton hloma chuta an ho tu pa ber chuan pa chhunga le ai vel hi asir ve a mu chela in re son don huna in sem phalangem atita a an ni ho chuan an lo a men tlang khop maya an ho tu pa chuan salo om in hmuani chuan in kap thuai mai don nia ti in thu adel kil boka ti chuan asir ve a pa chhunga ta thian don chu an muta a zandanga beng cheng viau thin ho po kha chu mi zan chuan an ngoi duk hloma tu ma in tong za in rel lo zanda riat vela lo ni chuan an ria na chak tlang atang chuan ron nui thla war rian hria a pa chhunga chuan sakai ani ti a hrerenga reilo te a chuan an ria na rahung chu sakai chuan aron vel ta thup maya korkama riak an awangin a thom chu lian lutuk lo ma se lei a han beng zet chu lo luat wanga mit thing luite po an mumeng karmai ani pa chhunga soidan chuan tual charat langwal ho in lungden siak dup nen hian ain ang bera tin lei angor dup ni in ka hrebok ati ani pa chhunga chuan si det a chun kwal vela sakai chu a mutange ya a omna atanga in chung dung chen oma a uipui thut lur maya an ma ni lam chu aron en do mai ani pa chhunga chuan a silai chu zoi muang in a lek chuaka chu vele sakai chu korkama lungpher chunga a perkai thawa chutia perkai lai tak chuan pa chhunga chuan alua akapa sakai chu a let top mai ani sipoi mu ho zong chu an vai nan thawa sakai thi tur chal chang chu an thlir thap maya chuti lai chuan sakai chu kortui liana aleng thahlo maya tuina len bo ta dai mai ani chumi zan chuan an thutai war ti a jing an tho chuan korkam dewa hian diar pakhat a ukrong le aduma in trial hi an chara nima se ram palai lenga chu tiang char chu kol ho pui thu na thil takalo ni a chu diar chu kut po khoi du lovin
molin kora an pir thla a tuina len bo ve ta ani tluang takin nam saman thlenga an kir le lam hian anin kulna hmun an thlen hma in san kho pakhata an chawla chu mikhu a cheng puak phur pahnih chuan ti hian an lo hrila mandeuh khan kan khua kan chaka hmai hang ho an lo chuka an khua a nu pakhat a bo thu an ron thlena ma se kho chiat ruah tui tam lai ania tuin ala ani an ringber ani ome a thom hnu in bel le adiar kim rong thlengin an soya in omna ke ma po an kal thu min hril an ti a makan ti in an lau thong ang reng viawa pa chunga phei chu jana po amuhel thei manglawa ke man thlan chuan mai hang ho thu soile chu mi bo nu diar kim rong te a bo ni le pa chunga sakai ka ni te alawin ang zel maya sipai ho chuan makan ti hle a pa chunga sakai ka ta kha keimi ni nan ringta ani mizo thon thuwa po keimi kan neya hetiang ang deuh hian namdang ho hian keimi hi an nei ve ani mai thei pa chunga sakai ka kum hi sangkhat zakwa samruk pariat september vel ni in ka hria ka hrasual deuh ani po in asual tam lo tura ka ngai ani